Kolasib khopui chu afanurang kachak rem siami muak tura ain buat sai mek lain Vanduaina Rapthlak tak main atuam ta hlau mai August ni somni pasari tlai lamdar li le chanve borvel khan Kolasib diakon nursery venga pu vanal sema parte fate pathum pu albert vanal shiata kum somli pu andrew vanal shruaya kum somli le tlangwal williama kum somthum paruk tele Pu Chhuanliana kum somruk pani te chu an tuizem siam na mau an phetur oxygen tlak chama wangin an Boral ani Boral ta Unau pathum te hi albert vanal shiata Andrew vanal shruele William laldu omate ania pu vanal sema parte le pizoram thangit for pate anni albert le Andrew te hi phir ni in William hi anno pangber ani anu naw pathum hian mi fel tak vek ni in zirtir tu police le sericulture extension officer na thoklai ania sarkar na thoklai vek anni albert le Andrew te hi nupui fanaw nei to ve ni in William hi tlangwal ani anpa ber pusia ma partein asoidan chuan anu naw hian tuizem ti fai turin anin relmek nuaya leise chin nuaya tuizema chuan an luta an lu lai hian an vai mystery chorlai chi mutu a om ani engchenare nge tuizema hian an chin hriat lawa anom hriat ani chi alawa tlailam dar li pel hreta vai pa hian pusiama hne na chuan afate pathum chu an re thap thu ashila ti chuan pusiama chuan zuk en fe in anin bulador nei te nen chuan an boipui ngala Pu Chhuanliana bazar kal ho chuan boipui ve ngalin ani hi tuithiam tak ania tuizem chunga chuan zuklutin albata te unau pathum chanchin zuk ei ven tur chuan azuk chuk vea amai ro chu ani po hi zuktal boi ve in hetiang hi anita ani engtin tine mo alak chuan ni hnuwa man mo takin an unau pathum le Anmahni chhan chu tumtu Pu Chhuanliana te chu Kolasib damdo in phurthlen ngalan nia doctor tele nurse ten an thei top chuin an nuna chan tumin an be ngala ma se an pali hian chan thei ani talo ani Pu Chhuanliana hi se pai bang patlom ngai tak ni in midang chana tumna lama anunna achan veta ani pusiama parte nupui pizoram thangile atupa pakhathi covid-19 positive ania an fapa upaber Ronnie vanal remate chungko an positive bok awangin piramile an monu tenu fa hi Purini teina hian home isolation in anom hawani pusiamale afapa pathum Boral ta te hi home quarantine lai anni bok ani Vanduaina an ton hu hian an chungko hi sample line test levek annia pusiamale anupui piramite hi an negative to ani apa pusiaman afate thina chungchang phone kal tlanga soi hi I han ngai thlateang còn tập mấy chính trị ca anh chị mà là đi ra tập có rồi tên anh nào tập chơi đâu ta được ông viên viên phát triển không một phát được cái tiền có phải ngay cho mình bảo tuần vốn chỉ cái là hiện anh ấy ngủ nào anh ấy lấy được con để anh ấy mang lại anh ấy tiền thế cái gì rồi bằng tuần để anh ấy mang lại nào vào để anh giá yên anh câu ta anh ấy tôi có phải mà bốc anh vừa mà bốc từng đại bốc những cái bốc thì anh định là xem cái này có ngay chưa anh ấy rồi tôi vô xuân anh câu ta anh cứ sao nào thế những cái point những cái thằng này thế đồ này chưa vào tôi trong trái là đâu hetia albert te tenkia an luwa an thi maina chan niom malang mi thiam te soi hi I han ngai thladon teang ni puilaya tuizem ti fai tura thi na hi a thleng fo to a zirchian na landan chuan tui khoi chet lawari tak lo om to a chuan organic material engemo alo in deposita chu chuan carbon monoxide siam chuaka chu boruak a oxygen lo om sanen reaction nein carbon dioxide siam chuaka carbon dioxide chu oxygen aya ari awangin tuizem monglama atla khola tuizem ti fai tu mishing an lu khan oxygen tla chamin an thimai thina ni albata ti unau hi me fel le kom nuam tak mi poisoi hlau tak ania basketball khel thiam tak unau ni in ngai na tu le ui tu po an nga em ani he chiat na to na hian Kolasib khopui chu atingui ruai maya Mizoram mi puite min thong em vek ani lusun chung kuate kan tor pui tak zet ani